Zan bik, zan lawmawm ni si lo, zan pawimawh ni bawk si kan hmang dawn a ni a, kan hmang mek a ni a. Kum inah hian Pu Lalhriatpuia chiah hi kan kohhran chhung atanga min mutthilh san kan neih a ni a, pawi em em a. Amaherawhchu, zaninah hian hun pawimawh tak a chang hmasa ber a ni ve thung a ni. Hetiang hun hi kan hmang ngai lo a, kan lo hmang ngai lo a, hman tawh ni sela tiin kum tira committee chuan a rel a ni. Chumi chang hmasa ber chu Phulal Hriatpuia hi a ni ta a, zaninah hian A chanchin kan han chhiar ang a, hei hi chhungkaw lam atanga han sawi awm te pawh a nihna lai te pawh a awm a, amaherawhchu mi hrang hrang hei kohhran lian zawk ina an tih dan te, tin hmun dang hrang hranga an tih dan te kan han pe kual a, chhungkua kan inang lo va, tawngkam thiam dan te leh mihring Khawtlangah te, Kohhranah te kan rawngbawlna theuh a, dinhmun leh kan chet dan te a inchen lo a, chuvangin chhungkaw lam atanga sawi emaw, an rawngbawlna chi hrang hrang te emaw sawi anih chuan thenkhat khatiang nei tam lo te tan hrehawm a lo ni thei a, a inkhai rual lo thei a ni tiin Tawi fel deuha ziakin chhiar mai ni se la tih a ni a, zaninah hian a nu Pi Kawli kan be rawn a, kan han be rawn a, an in an ziak a, amaherawh chu a lo ziak a ziak nawn te awm a, thai chhiat te awm a tichuan amah rawn chungin tiang hian kan han buatsaih a ni. Chu chu kan sawi hmasa lawk a nih chu. Pu Lalhriatpuia chanchin Lalhriatpuia hi Pu Lalruta leh Pi Kawlkhumi te fa pali zinga a naupang ber niin 1987 May ni 26 khan a lo piang a, a nunau hi hetiang hian ni. Malsawm Tluangi, Lalnunthari, Martin Lalawmkima, a naupang ber H. Lalhriatpuia a ni. Kum sang hnih 12 ah Lalthanpari nen an innei a, fanu pakhat Zosangpuii an nei a, a nupui Lalthanpari hian 2017 December ni 29 ah khan a boral san a ni. West Lalhirpuia hi naupan lai atanga thuawi thei tak leh inbawm fel tak a ni thin a. Chawlhnia a inkhawm te hian necktie awm lo leh Bible leh hla bu keng lo a inkhawm duh ngai lo a ni. Sikul a kal lai pawhin a thiam thei pawl a ni thin a, hriatna nei tha tak a ni a inkhawm AY huna Bible quiz han tih ang chiah te pawh hian a chhang thei pawl leh a chhang tha thei pawl a ni thin a ni. A lo tlangval a tlangval hmel tha tak leh pian thiam tak Mizo pa chuan a hleitling pawl tih tur a ni a. Tin a nung changah mi inngaitawm, taima leh tlawmngai tak a ni a. Kohhran thil thiah te, veng chhung thil tih leh chet a tulna hmun hrang hrangah leh hun hrang hrangah a tul apiang tia Mi hmahruaitu a tang thin a ni. A nung a nun a chet chhoh dan leh a nung a hun lung lam a lo tleirawl chhoh tlangval a rawn nih chhoh hian thlemna lo zo lovin tlu leh dinfawmin a lo khawsa chho ta hlauh mai a. Chuta tang chuan a thalai puite zinga han khawsak te pawh hi a inthlahrung em em thin a. Sualin vawi tam tak hmuahpetin hun a hmang chho thin a ni. Hetiang hi nimahsela tawngtai leh Chung inkhawmna te a phak tawk tawkin a tang tang tawh thin a. Harsatna a tawh a, a mang an chang apiangin Pastor leh Kohhran upa te tawngtaipui turin a sawm thin a, a hlel em em thin a ni. Thalaite thil tih khawm ni kuah te hian nuam a ti thei em em a, a dam phawt chuan a pelh ngai lo a, kal hram hram a tel hram hram thin a ni. Hetianga hun a hman chhoh naw naw lai hian kan Pathian khawngaihna leh zahngaihna chuan thlamuang takin a hun tawp lam a hman tir a. Lal Isu Krista lo kal leh hun a hlim taka tawktute zinga tel tura beiseina neiin Sangni 22 January ni kua zing lam dar hnih khan hahdam takin Isua Krista lo kal leh nghakin a lo muhil ta a ni. Zawng kha chanchin a ni a, le tunah chuan nula CH Lalrintluangpui hian hla hlan turin lo sawm ang. Min awm rawh ka ngai em che. I tello chuan dam lai kawng chhung chhung chuan ka zuang lo. Ka hmuh theih zawng zawng hi a chul zo dawn si a, nileng a zai awn ram min thlen ang che. Hmangaihna parmalin ka ram kan lo len za thin, mahse he lei hi zawng an chhe dawn ram a lo ni. Lungduh kan then ta te nen kan lenna tur hringnun tia piara ram ka ngai thin e. Hringnun tia piara ram ka ngai thin e. Lalpa rawh se. Amen. Nula stage la rawn puang puiin Lusunna hla Pathian bak hla ni bawk a rawn sa a, lung a leng a, Lalhriatpuia a rilru awm reng a, hei zaninah hian chhungkua pawh an rawn inṭawih awm ṭha khawp mai a, zanin angah hian pahnih pathum hei hmun ṭhenkhatah chuan Aizawl lamah te pawh kan han bia a, panga te Panga ai tam te pawh chuan an awm a ni. Kohhran pakhatah ka thian hunah chuan helai tlar ang te pawh hian leng lo mai thei a ni. Zaninah hian hei a tlar len chan ve mawi mai chhungkua pawh an rawn inṭawi awm a, a lawmawm thlamuan thlak a ni. Pali zan inah hian kan za vai a, Lalhriatpuia kan sunna entirna atan minute khat ngawi rengin kan ding ang a, tichuan minute khat a ralah kan thu leh ang a, thlamuan thuchah Pastor-in a rawn sawi zui dawn a ni. Le kan za vaiin lo ding ang u. Leh in thu mek. Chuan a mamawh chhe turin Pastor Zosangkima tlang an sawm. Pathian hruaina dawng tak kan chang a hei. Kumin chhunga chawlhin hun ber December ni 30 kan lo chuang kai ta reng mai a. Naktuk kan han hmang anga kumin atan chuan hun a zo dawn a ni reng mai a. Zainah hian hei hun Kan chang thei ka lawm hle a, tichuan sawi tak ang khan hei zainah hian hun pawimawh tak mai kan la tih ngai loh, kei pawh ka vawi khat hun hmanna a ni ang chu. Kan unau kan then tak sunna hun kan han hmang thei hi a lawm hlein ka hria. Tin chu mai ni loin zainah hian hei Hriatpuia chhung leh khat te sawi tak ang khan tawlhawm turin tha takin ka beisei tih lam in lo kal a. Heng lusun program kan hman rawn ngaih pawimawh vang te pawn lawmthu kan sawi tel bawk ni sela. Zanin hian hemi hun ka hmang dawn a ni tih kan hriat khan ka rilru a thusawi tur a lo lang ve zut zut mai a. Chutah Zainab a thupui tura kan thlan chu Lal Isua tawngkam a thi lo ve, a muhil a ni zawk tih kha ka rilru lo lian khawp mai a. Zainah hian a thi lo ve, a muhil a ni zawk tih thupui hmangin Pathian thu kan sawi dawn a ni. Awle, Pathian thu thianghlim kan inngahna tur kan chhiar ange. Chanchin tha luka ziak Bungriat chang 52na thu kha 53 thleng khan kan chhiar ange. Chanchin tha luka Bungriat chang 52 atangin an za chuan An awm chum vak vakin an lo tah tuar tuar a, nimahsela anni chuan ani chuan tap suh u, a thi lo ve, a muhil a ni zawk, a ti a. A thi tawh ngei tih an hriat avangin an nuihsan mai a. Kan chhiar duh lai tak chu, Tap suh u, a thi lo ve, a muhil a ni zawk, tih lai kha a ni. Tin, Korin. Korin thawnkhat bung 15 chang sawmngana atang khan kan chhiat thla reng e. Korin thawnkhat bung 15 chang sawmnga atangin Unaute u, tisa leh thisen hian Pathian ram chu a luah thei lo va, ṭawih thei hian ṭawih thei lo chu a luah dawn lo tih ka sawi a ni. Thuril ka hrilh dawn cheu hi. Kan zain kan muhil vek lo vang a, nimahsela tawtawrawp hnuk ber ri hunah chuan thawk leh khatah mit kha kar lovah tih danglam kan ni vek tawh ang. Tawtawrawt chu a lo rik chuan a lo rik hun chuan mitthi te chu ṭawih thei lova kaihthawh an ni ang a, keini pawh tih danglam kan ni ang. Ṭawih thei hi ṭawih thei lova, ṭawih thei lovah a chang ang a, thi thei hi thi thei lovah a chang tur a ni. Chutianga ṭawih thei hi ṭawih thei lova a chan a, thi thei hi thi thei lova a chan hunah chuan he lehkha thu, Thihna chu hnehna in a lem zo ta. Aw thihna, khawnge i hnehna chu? Aw thihna, khawiah nge i tur chu? tih hi a lo thleng tawh ang. Lalpan thu thianghlim kan chhiar te, a tharin kan zavai atan mal min sawmsak rawh se. Lal Isua Krista khan Zaira fanu thihna ina va kal khan mipuite chu lo tap tawhin mitthi sawng hawlin zai pawh an lo zai tan tawh a ni. Mahse chutih laia mangang taka an lo tan lo au tuar tuar lai chuan tap suh u, a thi lo ve, a muhil a ni zawk tiin a va sawi. Lal Isua Krista khan engvangin nge Zaira fanu hmeichhe tleirawl mu thi ta kha muhil a tih le? Engvang nge tel u? A chhan chu muhil te chu mihring pangai chu kan muthilh chuan tui takin zanah kan han mu a, zingah kan tho leh thin a ni. Lal Isua Krista ringtute chu thi mah sela, mihring ngaiah chuan thi mah sela an thaw leh dawn avangin Lal Isua chuan a thi lo ve, a muhil a ni zawk a ti ta a nih chu. Unaute zenah hian Lal Isua Krista ringtu tan chuan a va thlamuan thlak em ti rawh u. Kha Lal Isua Krista tawngkam han ngaihtuah khan amah ringtu kan nih phawt chuan kan hmangaih kal ta te, kan unau kan sun tak te, kan nu leh pa kan sun tak te hi an thi lo ve, an nung leh dawn a ni, an muhil a ni zawk tih hi zanin hian ka rilrualin em em mai chu chu ka thupuiah pawh kan nei a ni. Awle, tukin zinga thil thleng kan hriat erawh u. Helai Police check gate thlen hma lawkin Zokhawthar Sumo a che sual a, Darli leh mi 45 vel a nih chu report tu ten an report danah chuan mi panga in nunna an chang a ni. A rapthlak khawp mai. YouTube ah kan en ve zut a, Sumo kha a per leh khawpin ka hria, engtin nge dam chhuak an awm zawk le tih mai tur khawpin Sumo kha a chhe hlein ka hria a ni. Chutah Pi Parṭha-i maw kha chanchin an han sawi a, motor an zu hmuh lai chuan naute a fanu a lo la pawm a, mahse damdawiinah a thi ta tih an sawi a ni. Ka ngaihtuah thin a, damdawiin a thihpui khawp, damdawiin thlenpui tawk chauh thihna natna rapthlak takin a tawrh lai pawh khan a fanu a hmangaih dan tur zia leh a lo la pawm thei kha ka rilru hneh khawp mai. Engpawh ni sela, tunah hian an sawi tak angin hei fanu pawh damdawiin a lawk mek tih te kan hria a ni. Mihring ngeiah chuan a va rapthlak em tawh u. Ka rin danin mahni in lamah maw Christmas aw kum thar hmang turin Christmas hmun dang an hmang pawh a ni mai thei e, an haw te pawh a nih ka ring a. Mahse chutih lai karah chuan khua lo van hmain thihna rapthlak tak chuan a lo man ta si a. Mihring hian kan chin kan va hre lo em tih te min ngaihtuah tir a. Mihring ngaiah chuan a rapthlak em em a ni kan ti lo thei lo. Nimahsela unau deuh zainah hian kan hmangaih kal ta te hi sun mah ila chang mah ila an thi lo ve tih hi inhmahna tur duhawm tak Lal Isuan min pe hi a va thlamuan thlak em teh u. Kan then tak te thi mah sela an lo nung leh dawn a ni tih beiseina neitu kan ni hi kan va van nei em? Awle, Lal Isua Krista khan dil kam a, dam lo na na chi hrang hrang nei te ti damin hun a lo hmang a. Chumi hnuah chuan chhiahkhawntu Mathaia hnenah khan zanriah ei turin Ruai kil turin a kal a ni. Chuta awm lai chuan Temple rawngbawltu hotupa pakhat Zaira chu hnenah lo kalin Lal Isua Krista ke bulah chuan a rawn bawk khup a. Lal Isua Krista hnenah chuan, Zirtirtu, ka fanu thi chhawngin thi lek lekin awm a ni, khawngaih takin ka inah lo kal la, ka fanu chungah kut nghat la, a lo dam leh thei nan tiin A ke bula bawk khupin a va ngen a ni. Lal Isua Krista chuan engmah sawi khawtlai lovin Zaira chuan a zui nghal tih kan hria a ni. Zirtirte chuan mak an ti hle mai a. Lal Isua Krista hian rawngbâwl hna dang loh te kawng tam takin thawk mah sela, khatiang enge Farisai kan tih ang chi sakhaw rawngbâwltu kha chawp leh chila a zui mai an hre ngai lem lo a ni. Marawh chu engmah sawisel loh chuan zirtirte pawh chuan Lal Isua Krista chu an zui ve ta a. Kha chhiahkhawntu Mathai in atanga Zaira in kha hla vak chu ni lo a, hla lo te chu a ni. Nimahsela mipui tam takin Isua Krista kha an nek nul nul avang leh Lal Isua Krista khan amah rawn pantu damlohna chi hrang hrang neite kha a lei nat avangin an kal chak thei lo va. An mamawh ang zelin a chang chuan a han ding leh thin thin a, tihdam hna te pawh a thawk a ni chu. Chutih mek lai chuan Zaira in atanga lo kal tih zual ko kha a hnenah a lo kal a, Zaira hnenah chuan, Hotupa, zirtirtu hi tibuai tawh chu i fanu chu a thi tawh ni tiin beisei tur awm tawh lo thu chu a rawn hrilh a ni. Zaira chu va beidawng dawn em teh u. Mahse Lal Isua Krista khan engtinge tih? Hlauthawk suh ring mai rawh tiin Lal Isua khan a hrilh a nih chu. Tah chuan in an va thlen chuan, Zaira in an va thlen chuan kha naupang thi vui tur khan an lo inbuatsaih mek tawh a, music tumtu ten an lo tum tawh a, lusuntu te pawh an lo ruai tawh an ti a ni. Pathian zawh leh thuziak kan chhiar chuan tun kan hun ang chu ni ta sela, aah mitthi kan nei a, information ah mitthi an han puang a, uaime tlawm ngai ten in kan han sing sa sung sung a, kan sing sa zo tawh a, hla te pawh kan sa tan ang kha ka rilru chuan a lo lang a. Chutiang chuan thihna khan hmeichhia kha man tawh a ni tih chiang takin an lo zai dawn lo tap vak vak tawh a ni. Nimahsela tuna Bible thianghlim kan hmuh tak ang khan, Engtinge kan hmuh kha? Lal Isua Krista chuanin chung mipui ṭapte hnenah chuan an za chu mang ang lo turin an hrilh ta a. Nimahsela anni chuan, Ani chuan ṭap suh u, a thi lo ve, a muhil a ni zawk, a han ti a ni. Mahsela khang mipui ho chuan a thih kha chiang taka an hriat avangin an nuihsan ta a ni chu. Lal Isua chuan chu mi zawng zawng chu pawna chhuak turin an hrilh a. Chutah chuan Zaira leh a nupui leh a zirtirte zinga pathum a hruai thin Jakoba, Johana, Petera tih te chauh lo chu inchhungah khan a awm phal lo a ni. Chutichuan Lal Isua chuan chu hmeichhe naupang chungah chuan a kut an nghat a. Aw dam diai leh ngei lo bei takin chemte lo thaw rawh le tiin an ko a ni. Chutah chuan hmeichhe naupang dang vek tawh, amah lumna reng reng nei tawh lo, a hmelah pawh mitthi ni tih hriat tak chu a taksa lumna a lo chhuak leh a, tisa pangai lo awlin a lo meng leh ta, a lo dam leh ta var mai ni chu. Nu leh pa chu chuan van lawm tak em, an fanu chuan kuah vawng vawng mai a, mite chuan mak ti takin an thlir a ni tiin Pathian zawn leh chuan chatuan hma fakah khan a lo ziak a ni. A va han lawmawm dawn em teh u. Nu leh pa tan chuan a van lawmawm dawn em. Unaute u vawiinah hian kan hmangaih kal ta te, hei tunah hian hriatpuia sunna kan hmang mek ka ni a. Chutiangin hei kan ngaihtuah vang vang a. Helai Champhai kan awm chhung hian kan unau kan hmangaih te kan lo sun ve ta neuh neuh mai. Ka record kan en a, hei Pute Vala helai kan awm chhung chuan Champhai Kohhranah kan sun hmasa ber a ni a. Ani hi October ni sawm, Sanghnih 19 khan kan sur a ni kha teh u. Chumi hnuah chuan ni 12 June 2020 khan Pu Laizika kan rawn buaipui duh tak mai kan lo sun leh bawk a. Tichuan hun lo takah Valpuia'n April ni li April ni khat 2021 khan min lo hmu thin san bawk a. Tichuan ni sarih thla li 2021 ah Pu Zavela'n min lo hmu thin san tawh bawk a ni. Tin, May ni 14 2021 ah Pu Vanlalruata Pautuin min lo hmu thin san leh bawk a. Tichuan, ni 26 aw ni kua thla khat 2022 ah Lalhriatpuia tuna sum kan hman mek hian min lo hmu thin san leh ta. Kan la tlem viau maw ka tih lai eng emaw zat chu kan lo thla liam ve leh ta reng mai. Unau deuh zenah hian kan unau kan hmangaih kal ta te han ngaihtuah chuan he khawvelah lo kir leh mai se tih te pawh kan rilru awmin ka ring a ni. Mahse, tuna Bible thianghlim kan chhiar tak leh Lal Isua Krista tawngkam ang khan heng kan unau kan then tak te hi an thi lo ve, an muhil a ni, engvang maw? Nakinah Isua Krista lo kal leh hunah chuan tawih thei tawh lo turin, Chhe ngai tawh lo turin, thihna in a hneh tawh lo turin an lo nun leh dawn, an lo thawh leh dawn avangin a van thlamuan thlak em teh u. Chu chu zanin hian kan inhnemna tur a ni dawn lo mai teh u. Awle, Lal Isua Krista khan Lazara thih khan Lazara muhil kai harh turin ka kal dawn tiin a zirtirte hnenah a hrilh a. Nimahsela zirtirte chuan, Lalpa, a mut himte chuanin a tho leh mai ang chu tiin an sawi a ni kha. Nimahsela Lal Isua chuanin a thih tur kha chiang takin a sawi ta. Nimahsela chutah chuan Lal Isua Krista chu thaw lehna a nih tlat avangin Lazara thi chu a kai tho leh ta tih kan hria ni teh u. Unau Zenah hian Lal Isua Krista neitute chu thi mah sela, thi mah ila kan nung leh dawn a ni, kan tho leh dawn a ni tih hi kan inhnemna tur a ni dawn lo a ni. Zenah hian keini helaia nungdama lo kal te pawh hi eng hunah nge kan nun hian Mual min liam san dawn a, kan hmangaih te kan sun dawn kan hre lo. Zen lo kal tawh zawng zawng te pawh hi kan hmangaih te khan kan sawi bakah pawh khan sun nei kan nih ka ring a, kei ngei pawh ka nu leh pa ka lo sun tawh a, tinei kan upa ber mai kan lo sun tawh bawk a ni. Chuvang chuan kan hmangaih te kha chan mah ila, he thawhlehna zing eng mawi lo thleng tura kan intawhkhawm hun tur kan ngaihtuah hian min ti lawm thin a, min ti thlamawm thin a. Lal Isua Krista khan vana a lawn dawn khan engtin nge tih kha? Zirtirte hnenah in thinlung mang ang suh se. In tan hun siamin ka kal dawn i, in tan hun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, engtinge tih kha ka hnenah ka hruai dawn chu a ni tiin a lo sawi ring kha. A van thlamuan thlak em tih u. Chuvang chuan Zainah hian keini helaia Lal Isua Krista neitu zuitute hi Lal Isua Krista lo kal leh huna a hnenah che thei ngai tawh lo tura hruai kan nih hun tur chu a van nghahhlelh em tih lo u. Vana a lawm hnuah pawh khan Galili mite van lam hawiin an din reng lai khan van atang chuan van tirhkoh an lo lang a, anni chuan, Galili mite u, engatinge van lam hawiin a in din reng le? He Isua Krista vana hruai chu a inhmu hi, vana a chhuah inhmuh ang ngei hian a lo kir leh dawn a ni tiin a hrilh a nih kha maw? Vawiinah hian Lal Isua Krista lo kal leh tur hi kan tan beiseina lawmawm nghah leh thlak a ni dawn lo ni teh u. Chu chu ni nichina Bible thianghlim kan chhiar takah khan Tirhkoh Paula chuan Thuril thuruk a hrilh dawn chu a ti. Kan zah hian kan muhil vek kher lo mai thei. Kan zah hian Lal Isua Krista lo kal thleng a. Nungdam te pawh kan awm mai thei. Nimahsela then chu mual liam te pawh kan awm mai thei. Nimahsela chumi hunah chuan Tawtawrawt a rik hunah chuan Lei vei kut a muhil te kha an lo nung leh ang a. Keini nungdam awm kan la nih hlauh chuan tih danglam awmin Lal Isua Krista hmuak turin a rualin van taksa kan chang tawh dawn a ni. Chu chauh chu he khawvela kan in kan beisei thei kan inhnahna awm chhun a ni teh u. Unau deuh zinah hian ka ngaihtuah thin a, chu thawhlehna lo thlen hunah chuan kan then ta kan hmuh ngai reng reng lo kan hmangaih kal ta te, Hriatpuia te, a Valpuia te, a Puruata te, Pute Vala te pawh aniang, Pu Zika te an zavai maiin He khawvela natna an tawrh ang te tuar tawh lo turin van taksa changin an lo tho leh dawn a ni tih hriat hi a van thlamuan thlak em teh u. Ka ngaihtuah thin a, a bik takin ka nu kan ngaihtuah kei pawh cancer avangin pumpui cancer in Aizawlah an zei ka awmpui a, kum khat kha chu dam tha ve ni. Mahse chemo lampang kha kan lo khai reng reng lo mai a. Kar hnih chhung Aizawl ah khan Civil Hospital ah ka awm pui a, tichuan ka hriat sual loh chuan doctor khan e hei a tha e dam viai in haw thei e min ti a, khatin lampang reng reng kha kan lo ti lo a ni. Mahse kum khat hnua kan va kal leh chuan khami zei a nih hnua chemo kan la lo kha pawi an tih thu min lo hrilh a ni. Mahse kar hnih chhung ka awm pui a, damdawiin an awm rei phei chuanin kan lo tlang nel sawk lo mai tih kha zum kha kar hnih kan awm meuh phei chuanin nurse nu pakhat phei chuan damdawi fanna te mi hruai zak zak tawh a ni. Chutiang vel chuanin kan tlang nel hman a, a nuam ang reng phian emaw zawngah chuan. Awle chutah pawh chuan ka nu an han zei pawh chuan dam hlen turah kan ngai a ni mahsela kum khat a lo ral chuan a tawi zawng a sawi tai la, kha cancer natna bawk kha lo thawk leh in a han tuar leh ta a. Mihring lamah uiin la thla hlel ngawih ngawih mai la, kha natna in a at taksa nei an cher vek mai tawh an hmuh chuan aw muhil tawh mai se tih ka rilru a lo awm zawk hial a ni. Unaute u, he kan khawvel hi chu sual Satan an ro a relna ram a ni a, kan duh hauh loh vanduaina te kan tawhna a nia tilo. Rukrukna te, inrawkna te, tualthahna te, kan duh vang hauh loh a thihna rapthlak tak tak te kan tawhna hmun a ni tlat a ni. Mahse Lal Isua Krista lo kal hunah chuan chung zawng zawng chu awm tawh lo vang a, kan hmangaih kan then tak. Mihring damlai hmel pawh pu tawh lo ang hial a kan hmuh te kha van taksa changin mawi tak maiin kan hmu leh ang tih hi Krista zarah beiseitu kan ni hi a van van neih thlak em. Chuvang chuan kan hmangaih kal ta te hi an thi lo ve, an muhil a ni tih hi kan thinlung a riak ta sela. Muhil na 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 chu an tho leh dawn a ni tih kha chiang takin a lo lang a ni. An ni ngaiah phei chuan an thi tang a, Isua lo kal an tho leh tur phei chu mit khap kar chauh tak tak a ni dawn a ni teh u. Kan muthilh chhunga rei kan ti ngai lo. Thi, mihringa thi kan tih te phei chuan hriatna pakhat mah an nei loh vangin mai michhing zawk, mit khap zawk tak tak angin Lal Isua lo kal leh kha an tawk dawn a ni. Chutih hunah chuan kan hmangaihte nen kan min tawk leh dawn a ni tih hi kan inhnemna tur nen dawn lo a ni. Awle zainah hian rei tak han sawi kan tum lo va, amaherawhchu kan sawi leh duh chu nimahsela unaute u chu hmangaihte intawhkhawmna siam thar lehna lo awm turah chuan zanina keini helai ringtu lo kalte hi kan tel angem tih laiah kha kan inngaihtuah tur pawimawh tak niin ka hria. Nichina fakna kan ngaihthlak takah khan aw kan sawi leh mai dawn hian ka lo bo leh tawh thin a. Aw, Lal Isua Krista lo kal leh hunah chuan kan intawk khawm leh tak tak ang em tih Pastor Saizika pawn a sawi kha maw? Engmaw chang chuan kan ngaihtuah thin a kei pawh ka hmangaih ka then tak te kan hmangaih kan then tak te kan intawk khawm leng em leng tih kha rilru a lo lang ve lo thei lo a ni. Mahse chu laiah kan sawi duh chu nizan aw tawngtai inkhawm zana ka sawi tak ang khan Lal Isua Krista tawngtaina khan thlamuanna min pe thin a ni. Ka thil tih te kan thil tih te mihring an nungchang te kan thlir chuan vanram kan chang meuh emaw, thaw lehna tha leh zual hi kan chang meuh emaw tih hi ngaihtuah ngawih thin a ni. Mahsela Lal Isua Krista hmangaihtu chuan kan rinna tlem te kan zuina hi tlingah min lo pumsak a ni tih a zirtirte tawngtaina atang khan a thlamuan awm thinin ka hria. Chuvang chuan hmangaih tum, hmangaihte tana a tiam chu ka ring hlel lo a tiam khan he thaw lehna tha leh zuala kan inhmuhkhawm leh hun tur hi unaute a rinhlelh awm lovin ka hria ni tero. Mihring lamah chak lo thin mah ila, tluk chang te nei thin mah ila, a u Lal Isua Krista kan zui hi bansan lo turin tan ila leh zual teh ang. Hei kum thar kan neih dawn ta, naktuk kan hmang zo ang a, naktuk tlai ni tlak atang chuan keini tan phei chuan kum thar a lo intan dawn. Mihring chhiar danah chuan kum thar kan lo thleng leh dawn ta reng mai. Sawi tak ang khan eng nge kan hma lamah thil lo thleng dawn kan va hre lo tak em teh u. Eng vanduaina nge kan tawh dawn? Thihna nge? Thihna kher lo te pawh kan tawk a ni thei. Hei a kuminah kei pawh kan hre fur tawhin ka ring a. Bank lam atanga rawtna kan tawk a, an kohhran hma an sawi lan te pawh tul tawh te pawn ka hria. Mahni kohhran committee te pawn engemaw chen chu min han ngaihtuah vawi vawi a. Ka ngaihtuah thin a ka ti ang a, rawtna te kha ka chunga thleng turah pawh ka dah phah ngai lo. Bum ni thei ah pawh ka indah bik lo a ni. Mahse, unau te awm a khawp mai. A hun a lo thlen chuan Mihring in a chen a hre lo. Sava thang hma a awk ang mai khan, sangha len hma a tang ang mai khan, chawp leh chin chhiatna a lo thleng phut thin tia thu hril tuina a lo sawi kha ka hre rawh rawh mai ni. Kha vanduaina lo thleng tur kha a panin kan pan zawk emaw tih mai turin min ai kan tlat tawh mai ni chu. Saphai a thil dawlh tur. Chuanin a pan ang mai khan kha chhiatna khanin kan chungah a lo thleng ta mai thin lo a ni. Chuvang chuan kan hma lam huna thil lo thleng tur hi kan va hre lo em tih hi ka ngaihtuah nasa khawp mai a. Chuvang chuan unaute u kan sawi duh ber pakhat hi chu he kan khawvel chhe tawh tak mai tar tawh tak kan hmanna hian khawvel hausakna leh ropuina te tlansana Krista tana kan inhlan hi a pawimawh tak zet zet ta niin ka hria. He khawvelah hi chuan kan mamawh khawp, kan duh khawp hi kan hmu tak tak dawn lo. Amaherawh chu kan mamawh tawk kan neih chuan kan lawm ang. Chuvang chuan kum thar lo thleng turah hian tho u. Lalpa tan nasa leh zualin kan nun kan hah dawn lo mi te ru. Chu chu kan lawmna tur, vana ro kan khawlkhawmna tur zawk a lo ni reng tih hi chiang takin Pathianin min hmuh tirin kei pawh ka ri a ni. Chuvangin zenah hian hu kan hmangaih kal ta te thaw lehna ni ropuiah chuan kan tawh theihna turin, keimahni ngei pawh thaw lehna chuan kan tel theihna turin, Kalvari Kross-a Krista min hmangaih ring hlel lovin vuan tlat chungin, amah hmangaihna avanga rawngbawlin, a thupek te zawmin thil tha ti turin, kan sum leh pai kan neih tinreng hi Lalpa tana hlan turin ṭang kan la dawn lo mi. Zenah hian kan za lai a, Lalpa tan kan inhlan thar thei nan leh kan unau kan hmangaih kan then tak te thawh lehna chuan kan hmuh khawm ngei theihna turin a u Lalpa rawn bawl turin inbuatsaih u tih hi Pathian thuchah kan sawi theih ni se, Lalpan a thu kan sawi te kan vai atan mal min sawm sak lo se. Amen. Awle, tunah chuan tawngtaina bik takin kan sun tak te tan tawngtaina kan hmang e. Min hmangaihtu duh tak kan Pa vana mi. Lalpa, he khawvela kan khualzin chhung hian i khawngaihna leh zahngaihna enkawlna tam tak dawngin chang thin mah ila, Lal Isua Krista a lo la kal lo a nih chuan kan nun nge kan chan te la tul a, kan hmangaih kan then te a tul a. Chutiang chuan Lalpa helaia champhai i rawn kan bawl chhung pawh hian kan hmangaih kan unau engemaw zat kan sun a kan then ta tih kan hria e. Lalpa kan hma lam hunah tute hi nge kan la insum dawn a, tute nge kan then dawn pawh kan hre lo. Amaherawh chu Lalpa he kan khawvelah hian kan hmangaih kal ta te then mah ila, sun mah ila, thi an ni lo ve. Lal Isua Krista chuan a muhil a nih zawk a ti ang khan, nangmah neitute chu kan la tho leh dawn a ni tih kan hriat avangin lawmthu kan hrilh che a, i hming chu fakin awm rawh se. Amen. Lalpa Sahina ngei pawh hian a bik takin hei hriatpui ang. Kan hmangaih em em ni rawng kan bawlpui chu kumin kum tir lamah khan kan lo then ta. Tunah hian amah suhna hun hmangin Lalpa, amah hmangaihtu nu leh pa, u leh nau te lo kal khawmin amah suhna hun kan lo hman tak tih kha khawngaih takin Lalpa mal min sawm sak la. He amah kan ngaihna hi Lal Isua Krista khawngaihna leh zahina kan chan theihna turin Khawngaih takin Lalpa kan tan malsawmna han chan tir ang che. A bik takin a nu leh pa, u leh nau te he hun kan hman mekah hian an thinlung lo tharin an ngaihzawl hle ang tih kan ring a ni. Mahse Lalpa he khawvelah chuan kan hmu tawh lovang. Nimahsela Isua Krista neitu kan nih phawt chuan thawhlehna tha leh zual lo thlen hunah chuan Hriatpuia ngei pawh kan tawk leh ang tih kan beisei a. Chutiang tur chuan nu leh pa, u leh nau zawng zawng te pawh Lalpa'n an inbuatsaih thar leh ang che. Tin, keini helai lo kal tawh zawng zawng te pawh hi kan hmangaih te sum tawh te kan ni. Khawngaih takin kan vai mai hian he kan khawvel hi zawng chhiatna ram, lungngaihna ram, thihna ram a ni tih hria a. Chatuan nunna min buatsaih sak, thawhlehna tha leh zual chu beiseitu ni turin kan vai hian min tanpui ang che. Lalpa, i hruaina dawn tak avangin kumin kum te kan hmang zo dawn a lo ni leh ta reng mai. Hun kal ta kan tih dik loh tam tak te tharin min ngaidam la. Kum thar lo chuak kai turah hian kan sa vai a, i rawngbâwl hna Krista khawngaihna zara thawk thei turin nangin min siam thar leh ang che. Zaninah hian hriatpuina kalsan tak zawng zawng a chhungte hnenah i thlambuanna thar, I awmpuina i chenchilhna han thlen ang che. Kan felona kan diklohna erawh min ngaidam turin heng hi min hmangaihtu Isua hmingin ka rawn dil e. Amen. Kan hla hnung atan khan Kristian hnamlu mi number 153 na kan nghak reng chi kan lal ber khawvel hreawm khawvel hreawm thim hnuaiah i buatsaih Salem khawpui a awm a ngai tawh ang e khawvel hreawmna leh thim hnuaiah leng mah ila hmangaih a mizawngtu chu ka ngai vang thei lo ve tih hla hi kan sa kan sak zawh kan la ti ngai ka tawng.